Ka hringnun thawnthu bung 33 na. Pasalte muhil thlir reng ringawt chutin ka tho chhuak a, khua vawt viau na ka inbual leh ta tho a. Ka lu ka ti huh tawh lova, pindan chhungah ni zung a lo luh tawh bawk avangin inbual zawh chuan rin ai takin khua vawt lem lo a. Hmaisang pawh lo tho ve tawh a, tu danga tho hma thei hle si tukin chu a mu rei ve phian mai. Insawi zui turin i chhuak ziah sia tukin chu i va mu rei ve, darthlalang hma din pah hian ka ti a. Khum zawnah a la inhung a, darthlalang atang chuan a che vel chu ka melh pah a. Ka chau aniang, lo mu leh zawk teh a ti hem mai a. Thu luau tawh si kha mu leh a, thlasik lai hi chuan zing thaw peih awm loh ve bawk a ni. Mut rei theih pawh ni nang, mikhual an la thahnem bawk si. Naupang ho phei chu an rilṭam leh hma ang ka ti a. Day cream ka inhnawih pah mawlh mawlh a, tihian nilengin thil dang inhnawih loin a awm leh theih mai ang. Makeup hi hran pahin ka ngaina lem lo a, midangin an inhnawih hi chuan mawi ka ti. Keimah hian ka inhnawih thiam ve vak lo a, cream intah deuh tawp hi ka tan chuan a awlsam mai. Ka lo zuk chhuk ang ka tih rualin a thu leh a, a sam a thur hle a, a la phak deuh chuap mai bawk a. Parda ka nawr tawlh vek hnuah pawh chuan men harsa tih hmel tak hian mit ti zim deuh sun hian min en a, Nangmah i ni tho ngam maw? Mikhual an let a maw nia? Amah nghah beisei zet a tih chuan Ngam e, Ruatei leh Siampui pawn tho daih tawh lawm ka lo ti then a. He inah hian rei tak ka lo khusa tawh a, ka zak lo lui thei mai ang. I zah loh pawn zak der ve tal la mawle fiamthu a tih chuan ka nui a za viau mai. Ngai beisei chuan sawi tlang lawh lawh la ka lo tih zawm ve a. Nangmah lo inbual thawt thawt loh tur che nia ka bual duh che sin mawle a ti niah niah a, thawmhnaw bawm atangin t-shirt ka phawrh a, enchiang mang hlei loin amah vawm nan ka hmang zui zat a. Inhaw rawh, i inbual dawn loh chuan chhuk tawh ang, hmanhmawh ru deuh tak hian ka ti a. T-shirt pawh chu ha chuang lem loin a dar a bat a, Min lo nghak rawh a tih hnuah bualin a lut a. Bungrua la fel lo te chu ka lo rem fel a, khum te ka lo siam a, suk tur awm ang ang ka vawm khawm bawk a. Zonuni vang liau liau in tih tur a tlem tawh khawp mai. Bualin kawngkhar a rik rual chuan sofa ah ka thu thar a, towel veng chunga lo chhuak chu ka lo en ran a. A thar var tawh a, zing zingah pawh hmu nuam thin. Shooting neiin tih vel kha pe awm loh ka ti, nimin khan lo ti vek lo lawi la tha tur a nia. A inthlak laiin ka lo ti a, a nui thawm ka hria a, peih awm ang pawhin a awm ve lem lo. T-shirt hak pahin ka lam a rawn pan a, I faten hmuhnawm an la tih dawn nak lai a, a ti a. I hmanhmawh tawh turaw tiin ka lo ding nghal vat bawk a. Umm, tih pahin ka kawngah min rawn kuah a, nih chuan chhuk ila, kan thawh tlai viau chuan mikhual te ngai tha lo ang ka tih chuan a nui suk a. Haw tir vat ila chhang a, min fawp zui zat a. Awm reng zawk se khuan ti har lo lawm, inneih vuak ve ta zawng a, hna a ni leh reng tawh dawn a ka tih chuan a nui a zat hmel viau. Rin a ngeiin inhnuai chu an lo ri leh laih laih tawh a, ni biak eng hi ka hmu chu ka kuah chuk chuk lo chauh a ni. Ehe, Zotei chu i va tho hma ve, nimin lami chau awm sia mut reng tur che lawm a lo ti sawk sawk a. In mutui maw? Nui rah rah chung hian Siampuiin a lo ti bawk a. Ui, ka fapa hian min ngaihven lo reng reng. A unaute bula awm a, ka rawl a hriat pawn rawn hawi duh eih lo. Ni biak eng i bula ka tih chuan a lo nui huau huau a. A nui ringawt pawh hian min ti hlim tham a ni. Bawiha, hei, Sanglur, i nuin a ngai ve tawh che nih hi! A tih pawh chuan min rawn en zawk a. Truck lem lianpui kengin pawn lamah u te nen an tlan chhuak a. Thian a ngaina ve tawh khawp mai. In hawsan hunah kan naute kha a khua va har dawn ve. A ni Siampui nen chauh an awm leh rak rak dawn sia. Biak em em bik nei lo hian neih kimin a lo ti ve mial a. U Remremin a kawr a pawh sek takah chuan, Aw, a ni Remremi pawh tel a. A ni Remremi nen in an awm dun nitin leh dawn a, hawsan lo mai ro a ti ve chul a. Tlema a nau rin deuh hian a aw hi tham deuh chhal zel a. A nuih nasat pawn a ni tho a, tunah ka hre chiah. Buai a infiampui tur chu lo ngaihtuah hah duh chu nghah rei ngai nang. Hmaisang an fiam thu a lo tih chuan hmeichhe lo chuan lo ner nang nang hlawm a. Kan i biak eng i leh a unau mipa ho chuan an lo lawm kher mai. U Neihkimi chu nau awm tur in neih belh vat zawk dawn nih chu kha a insawi thei nasa tawh mai siah Puipuian a lo ti a. Dik chiah duai tam kan nei hlauhawm ven deuh a ngai ang. Ka pa khan fa neih tam that zia min hrilh thin a, upat hnuah hlu zual a ti fo a, Mama pawhin naupan lai khan enge i puitlin hunah ni tum an tih chuan. Fa sawm neitu ti loh loh zel lawm a ti ve bawrh bawrh a, a inhmeh hlawl lo a ni. Mama tih pah khan hmaisang a kawk zauh a, a koh duh dan atang chuan an unau inkar a tha leh tawh tih a hriat a. Chu chuan kei pawh min ti lawm tak zet a ni. Ka nu awm ve lai ai khan Siampui pawh hian hrawn nuam a ti zawk ang. Rawn kan bual mawlh mawlh laiin Zonuni lo thleng a. Nimin khan U Zotei hi midangin an cheu vawiin chu keima'n ka duhthu samin ka chei ve tawh teh ang. Ruattein a lo ti nghal chul a. Rinkimi a lo luh ve chuan an reh nghal diak tila dik ber ang, an ngaina lo tlang khawp mai. Hruaite enga tinge nimin lamah Nutei ka hmuh ve lo a rawn ti a. A lo kal hman lo niang chu rin engin a lo ti a. Ka pa boral laia fel ka tih deuh nu kha nia, Hruaite te unau zinga tlum ber a ni bawk. Ruatei nen an inkawm ngeih viau a, an zia pawh a inang viau a ni. In in then tih thawm te ka hria ni aw Rinkimi bawkin a tih leh chuan phawk deuhin Hruaitea ka en a, an sawi ngai hauh lo na rinhlelhna chu ka nei tawh a. Mahse tunah hian kan doctor nu nen khan an lo ingaizawng reng tih ka hre ve chiah a ni. Vei lutuk duh su thenna ram khaw vel a nih hi. Mo kan nei har deuh dawn tihna a ni mai a thu hrim a, midang in then leh then loh tih vela buai reng loin pasal tur te zawng ve daih la. Ropui deuhin kan lawm leh dawn lawm, ni biak eng hi chuan thinrim hauh lo hian a lo sawi a, a thu tak viau na midang chuan lo nui deuh tat tat a, Rinkim erawh a lung nih loh hmel khawp. Engtik velah nge chaw in ei in tih a, Pachhawna ni biak eng hi pasal in a tih chuan Aw, rawngbâwl kan peih hun a ni mai ang chu. Shooting kha tlai lamah daih an ti a, kan hmanhmawh lo nih hi. Duh leh naupang ho i lo eipui hma deuh mai dawn nia, a ti zung zung a. Anni nupa hian nu leh pa chan an chang a, an rawn ber an nih bakah kei pawhin ka ngainat ber te an ni. An fate lah chuan fel em em hlawm mai bawk si a. Fa pathum an nei a, an fa upa ber U Remzeli hian pasal nei tawhin pastor a nei a, thingtlang an la awm rih a. A pasal a hman lo avangin a fate hruaiin inneihna hmang turin a rawn kal ve ta tho a. A nu ang maia nuih duh leh sawi tur haihchham lo ve tak a ni. Kei chu engkim hi zo vek tawh se ka ti. Tih tur hmachhawp nei lovin awm vel mai mai tawh ila, la cham reng tho ula, Zamtein a tih chuan. Kan inang chiah nih chu ka lo ti va. Pheikhawk sang bun ngai mang hlei lovin ka bun rei ve tawh bawk nen ka ke te vung deuhin ka hria. Ni, Hruaite hian doctor kalsanin hmeichhe zu heh deuh a zui duan duan reng a ni aw, Rinkimin a tih chuan rang takin ka inher a, ka hawi let zawk pawh a tih thei ang chu. Ka naui a sawina bak a nih ka ring lo a, thiangin dam ve tura beih nasat zia hre chiang bertu ka nih avangin tuman an sawi chhiat ka rem ti hauh lo. Ka melh nghal kalh a, nui sak chung hian min lo en a, a neih ngat phei chuan in monuin zantin zu rim a nam dawn tihna a ni mai. Zotei te vengah hian ka thiante an awm ve a, Zotei te awmna lai bik hian veng mite pawn slum area an ti bik thin a ni awm e. Chutah chuan a nia Hruaite hi len thin a ti zat zat a, ka fianpui ken lai chuan ka vawm lawlh dawn emaw ni ka ti hman rum rum alawm le. Min ngai thei viau si ngatinge kan awm ve na hmun apiang a i lo kal ve ziah a. Inneih te chu zo vek tawh alawm, duh chuan lo kal lo thei ni tawh. Helai hmunah hian ka awm ve dawn tih hre reng chungin i lo kal tho a, min hmu chak hrim hrim a nih kha, ka ti a. A thinrim hmel chu enin ka nui ve ta thung a, ka insum zo tawh bik lo a ni. Hmaisanga lah chu Rinkimi hnungah ding a, a nui ruh ruh a, a kut zungpui a lo ti pir vah a, ka thla vanga hau a ngai tawh bik lo hi hmasawnna pakhat a ni. Dik tak chuan a lo tel ve piangin midangin an khak ngai khawpin min diriam ziah a. Kan tlin lohna sawi peih mai bakah kan rethei avang hian min hmu sit a, kan dinhmun chhiat zia te hi sawi nuam a tih zawng tak a ni. Kei chuan ka tuar mai thei a, Thiangi leh a hming ti hliau thei zawnga tawngkam a nei kher kha ka duh lo a ni. Kan inang tho a nia, ka unaute an la awm vek a, duh hun hunah ka kal thei lawm. Mahse awm ve tawh se ka kal khat chawt dawn nih hi. Pindan lianpuiah i lut a, i bungraw lo ken ve te lah chu kil khatah leng vek a, a tih chuan choka chu a reh diak tawh a, a thusawi duh dan chuan min run viau mai bawk a. Kan dinhmun hre reng chungin i lo beisei sang mah mah ni maw? Duh leh pasal i neih hunah i pasal te inkhat hnawk khawpin i keng lut dawn nia. Pasal i hmuh ve chuan ka ti deuh kher a, gas lamah ka inher nghal hmak bawk a. Ni dang anga ka ngawi mai mai lo chu mak ka inti deuh a, chhang let ve bawk mai la ka rilru natna kiam phah chuang hauh lo. Theihtawpa kan ṭan tlan hnuah ka nei ang ang ka keng ve a, ka thuamchawm hi zah pui lo mai la kam chhe tleuh nan taka a hmang kha ka ngai thei lo a ni. Neihkimi te chuan min sawisel se thu hran a nia, chhan pawh ka chhang let kher lo ang. Mahse inhranga awm berin min rawn sawisel zat zat a, Mi tam lain a la ni zui a, mo thartu ka buaina neih duh lo mai la ka chhang let lo thei lo a ni. A hmin ṭep tawh em? Hmangaihsangin a rawn ti a. A bula lo ding chu ka melh zawk a, Hmin ṭep ang. I rilṭam tawh mi? tiin ka lo fiam a. Rinkimi phun hlak hlak ri pawh ka la hre pha. Hmeichhe zu rui nena an inchhawm hnak hnak reng hian inhmeh ka ti telh telh. A lo nasa reuh em a nih hi a la ti hlak hlak a. Thiangin i pawi a sawi reng reng lo. Hruaite nen thian an nih vang maia chanchin chhe lam sawi vak kher a ngai lo. I duh leh Hruaite kha thiangin sawi chhe kher loin kawm tawh lo turin hrilh mai rawh ka ti leh hram a. I thu lo em mai a tih lai chuan Hruaitean a ning ta deuh niang. Ngawi mai mai rawh, i famkim bik loh tawp kha a lo ti khauh a, awm a nuam deuh huai a. I chawk sawm vek ange, a tak zun chawp te kha a ngai ange tiin hmai sang lah chuan min lo fiam a, ka lo chawkna deuh ni maithei. Nia, mihring te chuan thatna leh that lohna kan nei vek alawm. Midangte thatna lai hi hmuh tum tlat ila mi van nei kan ni mai. Zotei nena in inbak kaih rap rap te kha in inpawhna tur zawk zel nih kha. Hre zui reng lo ula, unau chu inngeih tlang takin awm ila, mi ngaiah kan zah awm a ni mai. Ni biak engin a lo ti a, lo ngawi hle hle ila buaina awm lo zawk mai thei a ni. Mahse khatianga ka tih khan min hmusit zui reng lo zawkin ka ring ve bawk si a ni. A dik khawp mai, buaina siam tur ringawt chuan lo kal tawh lo la thang tiin hmaihsangin a lo tui hnih a. A tawng dam thlup na zawm ngei ngei tur a sawi ang. Thu a pe a ang zawk mah a ni. Khawi, ka lo chawk ang a ti a, ka thil chhuan lai chu a suan a, bel dang a chhuang kai zui a. Ka en reng tih hria niang chu ka lam lo hawiin a nui a, I ril ṭam tawh em a tih chuan lu ka thing a. I la buai char char a, va thu hahdam ve tawh rawh ka lo ti tawh ang tih pahin ka sam a chul a. Damkhua chhuah tuma ka lo bei ṭang ṭang ṭhin kha ka inchhir ta lo hle a ni. Midang pawh an buai ve tho a, Ruattei leh U Remremi ten naupang ho an kawi khawm a, Zamtei leh Siampuii chu mipa ṭhenkhat nen pawn lamah Hmun an ti faiin ka hria, mikhual te tih tir chi ni si lo a, ka ti niah niah a. Thahnem viau e ti lo chuan che chi kan tlem a, indaih lo a na viau tho a. Neihkimi chu tuman kan phut lo hrim hrim. Dar 11 velah Thantei lo thleng a, Zonuni hoin kan pindanah kan inzui chho a. Buai a tlei theih zia hi tih vel sawi an nuih dun hak hak laiin pindan chhungah chuan kan lut a. Enge nizan lam te an ti a, mitmei min han chhaih vel fahran a. In ho em mai a, taka Zonun ka chet dan kha mawi lo viau em? Ni biak eng hi khan min hmu mak vek lo ang tawh ka tih chuan eng nga ti nge a tiin Thantei chuan a lo ngaihven khawp a. Hmu mak lo ang, a tih dan che kha dik lo lawm, i thuam chhawm thleng a lo ngaihven ve chiam kher a ngai lo. Mahse nang pawh kha ti ngai awm ngai pawh ka hre lo, Malsawmi tak ngial pawh i chhang let ngai lo kha nia, i period dawn niang a ti a, a ngaihna a hre lo khawp mai. Ka in veng lawk ve nih ka ring ka tih chuan ka sawi zel tur an lo ngai chang deuh a. Ka tlawm dak reng a, Sangzuala nuin ka dinhmun chhiat zia sawi te khan ka chhang lek duh ngai lo a tikhan kan inthen thlengin hrehawm ka tuar tluan thak a. Rinkimi pawh kha chhang let lo ila chu min zuam tawlh tawlh dawnin ka hria a. Thiangi a hmer tel kher bawk nen mihring hian tawk chin kan nei ve aniang chu chu thleng ve tawh anih ka ring ka tih chuan min hriatthiam hmel khawp. Ni chi e, dawh theih loh chin te chu kan nei theu lawm. I dawh theih loh chin a thleng ve a ni mai tikhan chal delh deuh deuhin a tawng khum ngam tawh lo chenga tha zawk Zonunin a lo ti ve thuai a. Pasal vawi khat ka then tawh a, vawi hnih nei chu then ka tum tawh lo bur a ni. Ka hlimna kawng dal tuan awm ka rem ti dawn lo bawk. Ruattei lo lut chuan, Ka cheng che u, buai chu u te bulah a awm a, a nu bulah ka lang ka tia duh lo nasa mai a ti sawk sawk a. Chawi lai kha chuan ka bulah awm ve a, rei awm duh chuang lo. Infiam a han tlan kual vel vak vak kha nuam a ti lak loh tlat a ni. Nizan Malsawmi che nawi lutuk kha a, a thiannu khan inah pawh haw pui ngam lovin an thiante hotel ah lo riahpui daih lawm a ti a. Ka khawngaih reuh khawp mai, kan thil tawn mek hian hlimna tawp khawk min thlen laiin Malsawmi tan erawh chuan lungngaihna vawr tawp a ni thung a. Hei hi nia, kan hmuh phak a awm reng te nena kan dinhmun in an loh thin dan chu. A zak ngawt ang ka lo tia, nizana kan chawi lai khan a che chhe bawk sia. Chaw ei tha ve mai emaw tih lain a rawn tap thut a, Zonunin a lo ti a. Ani pawn a lainat thu tukin thlengin a la sawi ve a ni. Ka u hi a atchilh ve em alawm. Niminah pawh mipa lam chhungte angin ka bulah a thu a, a mittui hru zauh zauh tho lawm. A induh tawk ve teh reng nen a insum thei ngang lo niang ka ti mai. Kei la inhnem ta nge ka ti lem hlei lo a. A zah ka hlau a, ka hre lo der ringawt alawm Ruattei pawh chuan a ti a. Chu chuan ka khawiin a ti zual a. A lo kal ve thlap te kha fakawm ka ti letling zawk a, mipa dang tha taka tawn leh vat ka beisei tlat a ni. In nalh lutuk professional photographer an ruai dawnin ka hria a. In lang nalh leh zual viau ang a ti deuh hluai a. Thantei pawh chu min thlek vang vang hnuah bu nghat nghat a. Hmaihsanga lo luh chuan kan inpeih thawkhat viau tawh a, ngun zeta min en vung vung takah chuan dik lo a awm emaw ka ti hman dawn a. I nalh lutuk a rawn ti a, min han fak takah chuan lungawi hliah hliah hmel a pu zui niin ka hria. Kal tlai lo ila, a haw lam kan hma thei anga ka tih chuan a bu nghat a. Thawmhnaw bawm chu hawngin a hak tur a la chhuak ve a, mipa hi chuan awlsam khawp. Thawmhnaw keng ula duh leh thlalak zuah in inthlak nghal anga Ruattein a tih chuan kawr fual hnawk deuh ni chuang lo a ti hian a haw tlang leh mai ang, motor chhungah kan thu dawn tho lawm ka ti a. Chapal ke buna pheikhawk sang chu bag ah ka khung thung a, thawmhnaw thlak tur bak chu a dang ka keng lem lo. Ni tlak dawnah nalh duak kan haw hma lutuk thei lo maithei nia Zonunin a lo ti ve thung a. Hmaisanga pawh inpeih tawh a, tuxedo a hak chuan a lang nalh leh thlurh tawh a, sawiselna tur pawh ka hre lo. A lan dan chu sawi ngai lo a tha sa nia, min la duat em em leh nghal a. Inhnuai lama kan chhuk chuan hmeichhe pakhat hmeltha deuh kan tawk a. Khawnge ka chuan ve dawn a, mo bulah kher ka thu duh nia. Zan lam chanchin te ka zawt chak a, keini ang pasal neih tum lo hi chu Sahara thlaler kan ni ringawt tawh, a ti lang lang a. Biakinah khan ka hmu zuai a, thla te pawh min lak pui a. Ka hmu zui ta miah lo kha nia. Hei hi kan ke zen tho u nghak te i nia, Ruatein a tih chuan. Nghak hir ha i, hmaisa an lo ti kher a. Tun eng in lo kal a, neih kimin a lo ti thung. Ka vahpa ka lo hruai, Zotei chu i va nalh ve. Hnai set sawtah ka hmu ve chiah chiah. Hmaisangana a chilh tuk che pawh i awm ve tho nih hi. Angelina Jolie te pawh min hriat chhuah tir alawm mawle a ti bawrh bawrh a. Ka van awi lo chiang. Keimang bawkin midang pawh chuan nui lo za a. Ni biak eng i nen an ziain ang nasa mai. Ka pa leh a pa hi unau an nia tiin Ruattei chuan a rukin min hrilh a. Zonuni nena kan inkarah thu a, ka pasal ber chu a hma a thut tir daih a, Hruaitea'n motor a khalh ve thung a. Kawngtluanin a titi kan ngaithla a nuihna tur a ti tam khawp mai. Midang nalh tih dan ang anga thla kan lak zawh meuh chuan khua thim lek lek tawh a. Tram dawm turin hmun remchang lai kan ei tur ken te chu kan ei a. Ka la hak zui leh ta nghal a, ka khuh a ka thaw hlei thei bawk si lo. Kan thil ei a thak bawk si a hrehawm zek leh nghal. Hmawisanga'n min buaipui thuai a, ka helhna phian leh nghal a. Tap lo mai la, ka mittui a tla a, ka thawin ka hrawk bak a thleng lo ka ti mai. Boruak ka hip lut tam thei lo hrim hrim a, rei ngel min buaipui hnuah ka pangai thei ta chauh a ni. Ka mittui ka tuai fai thuak thuak lai chuan tikhan tui hi in daih rawh a lo ti a. Helh leh ka hlau chuan a tui min pek pawh chu ka inmuang nasa tawh mai. Ka hlauh hman zia kha a, i thaw ri hrawih hrawih bawk sia Ruatein a lo ti a. Buaia lah chu ka pui ang che tih awm hrimin ka bulah lo ding a, ka tui in lai te chuan min lo kuah ve bawk a. Kan thiannu pakhat S tha hi a boral tum khan keipawh ka che chhe tawh lawm. Ka ṭah lai takin ka chil ka hak a, mittui nen hnar lam a lo tui ve bawk nen ka buai te sin u nghak te chuan a lo ti a. Kan chhan hma hauhin depression hi chu ka haw tak tak a ni, mi hlim thei tak emaw kan tih kha depression in a lo run ve a. Ama pindan ngeiah lo inkhai ve zan a, ka la awih thei lo reng reng a tih chuan keimah nen ka lo inhmeh bel deuh a. Doctor ka rawn hmaah hnathawhna hmun leh in lamah nen puitu tha tak ka nei a, thil pawi ka tih ve hmain ka chak thar theih nan thu pawimawh tak tak min hrilh a. Min fuih bawk a, ni lo se chu ka intihlum ve lo ang tih pawh sawi theih loh. Beisei tur nei tawh lo a inngaihna hian thih duhna a thlen thei tih chiang takin ka hria a ni. Chuvang chuan rilru lam dam lohna nei nia inhriate chuan mi thiam pan vat a tha. Mi an lohna ni lo a, mi kan an vang zawk a ni. In kan thlen rualin Bawia chu a unaute hnenah kal leh nghal a. Zamte leh Zonuni te chokan in zui lut a, kei inthlak turin ka chho tlang thung a. Ka sam an zial tawm ka phelh mek laiin Hmangaihsang a lo lut a, necktie a awrh tawh lo a, a kamis kilhna pawh a awm lang theiin a inhawng deuh huai a. A kekawrah phei chuan a inbilh lut tawh lo hrim hrim a ni. Khumah coat a theh thla hnawk a, a hmaah chuan ka lo ding thuai a. A hma lama ka sam ka hui thlak hnuah ka phelh tawp chuan make up a kai dawn a, a hnung kilhna kha min lo phelh sak mai teh ka tih chuan a phelh ve mai a. Kal nghal mai ka tum chu ka kawngah min lo kuah vat a. Ka hnung zang a lang deuh huau bawk si a, min phuartu awm tawh lo na nana chu ka thawl huai a. Ka thinpui erawh rang viau thung. Ka awm bawr rawn ṭham pahin ka dar chu hmuin a rawn nul thuak a. Thaw a rang duh kher mai. Ka kawr hnuai hak ve te lah chu a hlim tawm chho vek a, ka lo inla hrang thuai a, mi rawn hnaih leh chuan nakinah tih pahin a awmah chuan ka lo nam sak dat a. Zonuni pawh la inthlak lo, hei thawmhnaw awm vek a lo lut tep ang ka ti sawk sawk a, thawmhnaw hak tur ka lak hnuah bual in lamah chuan ka lut daih a. Ka kut chu a lo vuan a hum vang vang a, ka duh loh hrim hrim vang pawh ni lo nia ka tih chuan a nui suk a. Ka hmangaih che. A mitah tak en chung hian ka ti a, ka vawi khat sawina ni hial awm e. Ani pawh chuan mak ti hmel hi a pu a, mahse insiam tha leh thuai a. Kei pawhin ka hmangaih lutuk che a tih chuan ka hlimna ka thup thei bik lo. Min fawh rual chuan rang takin ka lo chhang let a. Shooting na lama kal ho chuan zanriah kan ei tlai deuh a, mikhual ho in hawn tum hnai tawh a, chhungkhat hnai vaiin lo kal khawm a. Puitling titi leh naupang hlim thawm nen kan ri ve teng tung mai. Zingah mikhual ho kan vai liam a, an ngaihawm dawn khawp mai. Bawia phei chuan a ute kal mai tur chu phal loin a tap bai bai a, hruaina han tum chhin laiin a duh der bawk si lo a. A ute an awm loh chuan kan nufain kan inawm leh chawt dawn tihna a ni mai a. A reh ruih mai lawm kan ti lut sap sap a. Aizawl lama an chhungte chu thenkhat an la awm a, awm ve reng mahse pawi kan ti lo a. Kan thawm a zawi leh hlawm dawn sia a khuar thlak dawn lutuk tlat a ni. Chawi a sawmtu kan nei ve neuh neuh a, kan nupain kan kal kual ve zak zak a, tuin mah nuam ka ti meuh lo. Kimki deuhin ka awm thin a, mopuan ka chang ve lo an tih fiamthu te nuam lo ka ti deuh thin. Rinkimi te inah ngat phei chuan chaw ei hlei theih lo a ni hawt mai. A nu nen min han x-ray vel a, min hmuh hniam zian ti lang hreh lo va, te chem chemah ka inngai hial reng a ni. Ni biak engin lo ei ve reng reng ro a tih tlat avangin Hruaite te in lamah kan kal a, Bawia kan hruai bawk a. Min lo lawm thiam khawp a, kan chawi tawhna te nen a inang lo khawp mai. Christmas chawl a ni tawh a, medical lam hian chawl ve ngai mang si lo a. Hmaisang pawh nitin a kal a, inah a hman hun ka lo nghak deuh tawp zel a, kan chawina tur thlen hma loh chang pawh kan ngah mai. Rin loh deuhin kan doctor nu kha lo awm ve a, min hmuh chuan a lo nui var var a, a hmel thain a ngainatawm tak zet a ni. Hruaitea motor thar an en dik ve lai chuan a piah doctor Felpui nen kan lo titi a, ni dang aia kan hma deuh vangin khua la thim chiah lo a, I fapa hian pa tak tak angin a en tawp tihna a mi? a lo ti a. Car kawngkhar a inhawng a, hmaisang hma buaia chu thuin steering a vawn ang chiin a lo vuan ve a, an hmuhnawm dun kher mai. Aw, kan inneih hma tang tawh khan a nia, mipa dang min hnaih deuh tun awm hran lo a, a pa angah ngai niang ka tih chuan a nui hak a. A tha lawm, pa tak anga en chuan in pa pawhin fa tak tak angin a en mai ang. Tunlai ziaawm deuh em ni, hmuh i nuam riau mai tih pahin min rawn thlek a. Aw, ah, ka hlim deuh vang a niang. Ka hmangaih leh min hmangaihtu nupui ka ni tawh a, ka pute an zu zuar tawh lo bawk a. Fapa ka nei bawk a, ka tih chuan hlim hmel pu sar hian min en a. Ka lawmpui lutuk che nia, mahse reh hmak dawn lo aw. Mood a inthlak ve chhen zel bawk a. I la tawrh ve deuh chu a ngai ang, a rei tawh lo ang a ti dam diai a. A bula ka awm ringawt pawh hian ka hahdam thin ni maiin ka hria. Hruaite te nen hian in inchhung em ni tiin hre lo awm deuhin ka zawt a. Chhung hran lo e, inzawmna kan nei lo. Vawiina lehkhabu ka hawh sak ka pe let a, a chhungte an chaw ei nghal rawn ti tlat sia min char a ni hi hei. Nangni chu Christmas in hmang nuam bik dawn mang e, nui rah rah chung hian a ti a. Aw nang pawh ka lo ti ve ringawt a. Khuahar chuan hunpui hi lawm dan vak awm lo, khuahar zual ting mai. Bawhkan daih theih se ka ti nia, a ti a. Hruaite hian eng rilru pua bansan nge nih le? Thiangi nen lah an inngaizawng lo tih ka hre chiang ropui mai sia. Felpui phei chu mi fel lutuk, min pui nasa ber tu a nia, kei chuan ka ngaina tak zet a ni. Hunpui kan hmang zo a, kum thar kan chuang kai a, nitin an vai deuh thawiin an chhuak diak a. Buai leh u Remremi ka lo awm kawp thin a, Siampui awm lo se chu ka khua har thei viau ang. Awmtei a lo leng lut hlawl mai a, tum dang ang bawkin hmuh a nuam leh pek khawp mai. An chhuak vek asin ka lo ti nghal thawr a, pawi lo a ti puat a, sofa ah tlang nel deuh hian a thu a. Aizawlah hian DNA test a theih ve tawh ania a tih chuan ka bang bo kher mai. Chu chu eng atan ka lo ti a, DNA test ngawt na chhan tur ka hre si lo a ni. Ka hre duh a ti deuh hmak a, ka test duh hleinem ka lo ti ve thung a, a tum bar a. Nau i pai tawh em a tih chuan lu ka thing a. Min en kal a, awm a ti nuam lem lo khawp mai. DNA test zui duh lo maw? a ti zui leh a. Enge ka test ve ngawt anga ka ti deuh kha kha a. I mawl a nih chu a min la ti zui er leh nghal. Pasal neih chu enge ana a ti teh daih a, a nuam a ni mai ka lo ti ringawt a. He nu hi a mumal chiah lo a ni. I pa enge ana ka ti mawi ve bawk a. Zua in nasa a thin a chhe vek tawh a, mi ta liam aniang a vun a eng bawk si. A dam chhuah chuan a van nei hle tihna aniang a ti a. A kal a sawisel thu chauh an sawi thin a, natna a lo ngah ang reng phian mai. Engti tura lo kal ngei nih hrim hrim a ka ti a, Siampui pawn min ngaihven tan tih ka hre ru ran bawk a. Inveng ka kal a, ka lo kal kawi mai mai. Kan inhmuh fo ngai mai thei nia aw, thingpui an lum teh ka ril ṭam ania a ti zung zung a. A zia hi eng emaw zawng tak chuan a lawmawm phian lawi a. Engatinge nau i la pai lo a, thla vei leh tawh nia a tih chuan duh duh huna nau pai thei ni bik ngawt hleinem ka lo ti hlak a, a la nui uar em em zui leh ta nghal a. Ka pa nen in blood group a inang ania aw, thil thleng a ni thei tho bawk a, mahse ka pa kha tal hiar deuh thin a, nasa taka ka ngaihtuah hnuah sawn a lo thlak a ni lo maw tih ngaihdan ka nei lo a tih chuan sawn ka ni lo ka lo ti vat a, thingpui lum turin ka kalsan daih a, thingpui ka pek lai chuan a diary ka chhiar ru a, Mi in fa dang a nei an rin thu an sawi thin avanga hriat chian tuma chhiar ka ni ber a, min en ran chung hian a ti a. Chuan ka lo ti vat a, DNA test rawh min ti leh a, ka lo nui liam mai mai thung. I pa ler vang maiin sawn a thlak a nih ring tihna maw? Kan blood group a in an bawk avangin a khawlai fa ka nih ring a maw? ka ti zui a, a lo bu nghat mai thung. I ngaihruatna mai mai nih kha a, Ka tet laiin an boral na a nu leh pa chu ka nei ve lawm. I pa hi ka kal pe turin min duh em ni? ka ti deuh khawl a. Teuh lo mai, natna dang a nei zel a. Transplant team nen inbe pawp ve tho mai la hetiang teh nuaih chuan an zai ngam lo ang a ti leh lui bawk si. Tangkaina ka neih loh tawp chu ka ti leh chuan hriatchian ka duh mai chauh a nia, hman tangkai che ka tum lo a ti a. Diary ah chuan eng tak inziak ang maw? A fa chu ni la min ngaihven em em ang. Ka awmna chin hriat a tum reng anga fahrah deuhin min awmtir nang. Ka nutei khan a chanchin min hrilh ngei bawk anga tiin ka tang ve tlat a. Beidawn hmel tak hian a thaw halh a. Boruak danglam ka mamawh tawh lova thlamuang taka awm ve ka duh tawh a ni. A khawlai fa chu lo ni tak tak ta la a tih chuan ka ni lo ang. Ni lo angah ka inngai lui zel bawk ang ka ti a. Fate ngaihsakna chang hre lo leh nupuite hlutna hre tawk lova hmeichhe kawp lawr thin fa nih ka duh hauh hleinem. Chhungkuai duh lo em ni? a tih leh chuan, Hei ka nei tawh lawm, ka hlim tawh lutuk ka ti a, min tih luih vak ngaihna a hre bik lo. A reh zui ta vang vang a, thla hnih lai vei leh hnuah pawh min hmu turin a lo kal zui lo a. Ka pasal pawh be ngai lovin ka hria. Tukdang ang bawkin hmaisang a insiam chhung chuan khumah ka lo thu a. Ka nawm loh em avangin ka tho hma peih chiah lo deuh a. I ril a ṭam lo em ni? Tlem tal zu ei la, min ngaihtuah hmel taka tih chuan i nalh hle mai ka lo ti a, a nui deuh suk a. Perfume a la chhuak a, vawikhat chiah spray hman tih a, Ui, kha chu ni lo, a dang hmang teh ka lo ti chul a. Perfume bur a en vang vang hnuah mak tih hmel tak hian min en a, Rimtui tih deuh kha nih hi, inkap ziah rawi tih kha a rawn tih chuan Hmang rih lo mai rawh ka lo ti vat a. Hmang lo mai rawh, hmeichhe dangin rimtui an lo ti ve palh ang che, fiamthua ka tih chuan a kiai suk a. Hei hi rim chhiai tia maw a ti nawn leh a, perfume chu ka hmai zawn hnai te ah hian a rawn keng lang kher a. A awmdan min hmuh chian tir a tum a ni ber ang. Aw, hmang tawh rih suh, i bulah ka awm peih lo ang, chauh nena inmil lo emai ka tih phei chuan mak a ti leh zual. Siampuina pui ngai lo che em ni? U Remremi pawh hi a tirh tlak tho a nia a ti a. A sawi kual reng chu ka ning ta deuh a. I duh leh inkap la, i bulah ka mu lo anga ni mai lawm ka ti deuh hlur a. A hawi hai khawp mai. I eng nge na? a ti a. Ka chau aniang, ka tai ten a. A tih takah chuan a dah let leh ta hna hna a. Perfume a kah tawhna kawr chu a phelh a, thawmhnaw dang zawngin thawmhnaw bawm chu a hai leh ruk ruk a. Engtin nge i zun a awm a tih chuan a ngai reng, ka tai bawr vel a nat avang hian zun kawng hnai awm te nih ka ring a. Inentir ve hrim hrim ila chang, mahse vawiinah chuan ka peih lo, ka ti nghal zung zung a. Na lutuk ni lo mahse na riai riai reng a, chu chuan awm a ti nuam chiah lo a ni. Naktukah kan kal dawn nia, a ti a. Ka lam pana lo kal lai chuan nurse ho in an la en zui nasa thin che em ka lo ti a. En zui lo e, nupui hmeltha leh fel tak ka nei tin hria lawm, a ti a. Ka chalah chuan a rawn fawp zui zauh a, Thil tlem tal lo ei rawh aw, duhzawng i neih chuan lo sawi la ka lo hawn dawn nia a ti a. Ka hmui a fawh zeuh hnuah min chhuahsan a, kawngkhar lam ka pan thuai a. Buai lo lut chu ka lo ban vat a, ka pawm kan zet tawh hnuah sam chu ka kut tangin ka khuih a, kan nufain car dum tawlh riai riai chu kan thlir a. Ka nawm loh deuh vangin buai chu ka dah thla leh thuai a, khawih tur zawnga kal kual vel chu ka lo nui a, chhungkua ka nei ve ta mai hi awih harsa ka la ti fan a ni. Khati zawng kha zanin chu a ni e. Story chauh duh chin khan in off thei. Tichuanin ti leh hluai ti ti hi nuam thin. A danga ka post chuan in ngaithla dawn chuang bawk si lo a, chuvang chuan tihian kan ti ti zawm hi a remchang. Post dang ka siam chuan ti ti ringawt kha chu ngaihthlak kha peihawm loh a. Tihian remchang kan la ve anih hi. Ahh depression kha lo lang zeuh a kha kha han sawi belh ka duh a. Ka phur thut leh inneih behbawm kha ka sawi leh bawk ang. Depression hi hei kan thian ho zingah hian fiamthu ti tak deuh hian depression hi tuman neih loh tur kan ti, kan khap. A chhan chu ah kan tawrh dan hrang hrang te chu a inang lo a. Amaherawh chu hei kan thian te pawh hi ah te te tanga fahrah engkim harsatna zawng zawng tih theih tur tuar chhuakin tam lutuk a ni. Chuvang chuanin khang ho pawh khan an pal tlang theih chuan depression hi pang dam pel pul hrisel ve luah tan chuan neih loh hram a tha. Fiamthuin chu kan sawi thin a, mahni inkhawngaihna ngah ho mi selfish ho natna a ni kan ti thin a. Chu erawh chu mithiam kan ni lo a, ah kan keimahni thlirna zawn atanga kan lo hmuh ve kha a ni mai a. Depression nei ho kan han chhut kan han chhut hian ah selfish deuh hlek ho ah kan ngai deuh a ni maithei e. Chuvang chuan keini mahni thian ho bikah chuan depression neih hi kan khap bur a ni, neih kan phal lo. Kan duh lo a neih loh theih niin kan ngai kan hre bawk. Lo ngaihtuah chhunzawm ve mai mai chin teh u. Inneih lam kha hrut leh zuai ang aw. Inrin loh dan deihin ka sawi ang mahse tun tum chu. Hmeichhia hian an dream, an main dream nia ka hriat thin chu inneih nia kawrfual hak hi. Mak deuh a ni hei. Hak loh hi an hrethiam vak lo. Mahnia thutlukna siam ngam chin deuh chauh hian puan an bih ang. A bak chuan kawrfual hak hi an dream vek ang. Chuvang chuanin inneih nia puan bih kher hi kei a tha a, a thei tan chuan amaherawhchu bih lo mahse ka hrethiam khawp mai helai bik taka hi chu. Hunpui pathum kan nei kan ti thin a, kan pian ni, nupui pasal neih ni, kan thih ni. Hunpui pathum kan nei a, kan hriat awm chhun, kan pian ni kan hre lo a, kan thih ni turah tinge kan hre thei lo a. Nungdam pangai tha taka kan hman theih a an dream kha hlawhtling se ka ti, hmeichhia bik a nih chu. Amaherawhchu a harsa tak chunga rem leh rem lo a. Va tih ṭal kha chu mahni kan mawhphurhna ni ta se la. Amaherawh chu keimah ngaihtuahna mai maiah chuan nia ka sawi ang khan ka lai khan dream a nih avangin an dream kha hlawhtling ngei se ka duhpui. Chutih rual erawh chuan hak ngei ngei tur kawr fual kha ka va tihpui chuang lo a. Ka nupui turin puan bi duh nih chuan e ka ti ang, ka lawm ngawt ang. Ka lawm daih zawk ang kawr fual a hak aiin amaherawh chu kawr fual a hak khan ka va dem hran lo ang a dream kha ka ngaih pawimawh sak. Ka kha thleng se hlawhtling se ka duhpui tihna a nih deuh ber chu. Amaherawh chu a behbawm dang erawh kha chu ka sawi thin ang kha a ni. Thuamchhawm chungchang pawh over ta hle mai a, tunlai kan boruak chu kan hre vek a, kan mitin kan hmu vek a. A nei fate chuan an chhawm ulh ulh a, midang tan chhawm chhiat bik kha a lo nuam bawk si lo a. Helai hi chu in adjust thiam a har dawn khawp mai. Chuvang chuan hmeichhia puitling pasal nei ngam tawh chin chuan luhlul takin decision hi siam ngam thin ula ka ti. A chhan chu a neitu tur ber, a chhawmtu tur berin nia nangmahnin in duh in demand zut zut a in sawi zut zut kha chuan inchhungte tan tihsak loh cheu kha hrehawm dawn lutuk. Chulai zawka chu hmeichhe pasal nei tur bera kha in pawimawh nu leh pa te lam aimah chuan a hmeichhia zawk hian ngawh ngawl chhuah a helaiah hi chuan in reh bun ngam chuan helai chu kan inveng thei ang ka ring. Kan dam anga nupui te kan hmu ve anih chuanin after party a awm dawn lo chiang sa. Hotel ah kan riak chhuak lo vang chiang kuangin chu chu ka sawi lawk ngam bak chu ka sawi duah lo ang duh leh honeymoon te chu hmun dangah te pawh kan hmang ve lawng lawng anga ni mai a hma ka sawi ang deuh bawk khanin inneih zana riah chhuah pawh kan han ti thin a a hausa ho mahnia pindan nei tha khep khawp ho bawk hian riak chhuak leh a, mi inhnuaiah plywood bang dan lek a mite hian riah chhuah kan mamawh zawk a, thawm te kha chhungte hmai zahna nen lo na ve thei maw? A mamawh zawk hian riah chhuahna tur sum leh pai te kan lo nei leh bawk si lo a, a mamawh lo zawk in riak chhuak leh a, tiang vel kha nia. Umm mi hausa zarah rethei te kan rethei a ni deuh ber mai a, buaithlak a ni mi tiang tih ve zel kan tum bawk si a, keimahni hi kan in adjust a ngai, midang chu i teh vak lo mai teh ang u, midang en tawn lovin. Tichuan a tha mai ang. Mi min thlir dan tur, min lo ngaih dan tur tih vel mai mai a buai vak vak lo khan maw. Enge kan tih theih chin kha hre chiang ila, kan chhungkuain enge kan theih chin, thuam chhawmah pawh enge kan chhawm a mawi tawk awm kha ngaihtuah ila. Vai dowry system ang maia hausak saw tum ang hrima tih chiam zela te kha a puitlin loh thlak ang reng viau a ni. Inneih nghehna lah a ni chuang der bawk si lo maw? Nakinah bungraw lak leh palh lo ngaih phei chuan a hahthlak mai mai.